Thawnthu ngai nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo Thawnthu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan Thawnthu ngai thak le tur chu NULA NELAWM lo ti ani man la hian putar pakhat le tlangwal pakhat hian an khua chu an chhuah san duna an pahnih chuan kholhla tak pan tur an nia chu tianga an jin chan chu hlimhlop umin nge sum wang zokin mangai la wang nge in hngil ngo wang zok ani lo point tu ma hna thu tiam an lo siam to wanga zin em ni an ni zok alo rei to ema tu mai an jin chan hi an tha to lo ani ang poni sala an jin chan ero an ti hlo tling ngei tur ani awang chu an in lam hoin chu thasik in tran vot tak mai a chuan an kal angaya chu tiang ang khowata chuan jin a shom zia chu tu point an hria ni chu tian kal zel lai chuan kong an bo ta thlat mai a ram pale lenga an box sia mi mu mai mai tur la an box si lo ni leng chuan an kala zan ani trep ta mai a chu ti lai chuan lui lian tak mai tui luang po chak tak mai hi an va thleng ta hlol mai a han kal kai mai na turin longemo leilone mo po om si lo ti chuan kho chu thim ta nge nge a thim to na kalai chhum la chu adum chha tlat mai box si khi thobuk vuk chuan na ro te chu alen kwal vela chumi hnu loka chuan vur a rot kata luya tui luang lang dung nuk mai a chuan vur chu asur seng seng hoya tlangwal chuan an fahan var te reng em ati chul mai a putar ero chu a khur la sawaya a votin an din hun chu a thalo hle mai a an chaw em awang chuan putar chuan thuk mun a rem ta a khup chu tom chhovin a kor fual chuan ein tuam thasau sawa tlangwal chuan a ku chu ti lumnan a han hama lui hnar lama chuan a kal chho dewa in te takte tlabal deuh tak mai me hol ro tu emo long pu emo lo thin na ni om tak hi a han muta an ro san to ani nge yang in che tak chu ni ma se pathian te chu fakin ro se hetiang anga hul tur min pe ka wangin atia ti chuan a jin pui putar chaw to tak chu a po pheita ei tur an nei lova me chem na turin engma an nei heklo ma se in kilsira chuan na ro alo khom tat maya chuta chuan an mua bu pol siam an kol fual chuan an in khula votle ma sela relote a chuan an mu hil tamaya zan lai vela lo ni chuan borok vot tak mai tlangwal chu rot ti hara in kong khar chu lo in hong rang maya pona vur khi thovuk vuk mai chu a thim lu tuk lo wang chuan awa mu thei hiana lungoi lo zet mai hian chu thli te chei chu kong khar ron chem honga ka ke po vur in ron khu phalom mele atia tho turin hanin ten kanga chu vele ina me che pagat lo ver mai chu a mutamaya azin pui pa putar mai si che chuan lo kun niama an mai chu ain silo chowa a mel chu a thain a var vek maya a kor hak fual tak mai chu a var vek boka chu mai la ni lo asam te chu vurin atlak var vek mai boka a ku chu putar mai chu nga chuan a phara a ku jung tang hmora chuan vur khang zum sung mai hi a wai zum fur mai boka a ka tang chor thok zongin aron khuwar ham mai boka putar lu chunga akun hniam lai chu aron akun hniam lai chu ron tho chuaka asangi na ria le maya a chet pa chuan vur noi atla ur mai boka thilhar ani lo kha ti sup pain tlangwal lam chu aron hoi pheya aron panta abula ron thuniamin akut chu ron la ahma jong khan tlangwal kha alavot ani mai the ma se tu na chuan avot tak zet tani alu tanga ake mor thleng chuan avot vek maya a thisen te chu a khang hial in a hria alung te chu vur khang ang mai ni na shep poka chu tiang din huna muthil chu a hlom te ma se mu chu lo chuak te em maya heti hian ka thingai don ani hi atiril ruwa
hi an ni thi na chu ana lo hlo chu alom ome atiril ruwa chuti lai tak chuan nula chu ron tong ta mi Naupang mai ni hi Naupang du om tak ka that thei lawang ti pa chuan a sam chu aron chu saka ngai thero atia tlangwal chu aron lum chuak thei tro ka chanchin isoi tur ni lo voin zan thil thleng po hi ipa te inu te I unau te in chia hlo te I rupui te I fa te ni le tha le mei tui ruwa thli le vor te hne na po chu tiam ro atita tlangwal chuan mei thli ruwa vor ti na phun sep sepa engma hrelovin amu hil zwik ta ngal ani ni khwa lo hret le chuan chhun alo ni der to meya ni chu alum nuam hle meya thingtlang pa fel takhian alo vuana nowin egamani sa tha takhi alo intira chu thingtlang pa chuan ole tlangwal ti kha chuan thatong pathian zangena awang chuwin a hun taka kalo thleng ani ma se helai mun pen le lutuka kalo kalngot chan hi pathian te chuwin an thria chu wangin an hena chuan lom thui soi tur ani ma se helai putar khong le thak takhi chu tanpui man ani talo ani atia tlangwal chuan thli le vurte zan khofat tak te kha ka thian pa chu thita ni atia chu bak chu engma soizom lova ni khat akal le hnu chuan an khwa thleng ta ni chuta po chuan engma soi chuak ta reng lova a thutiam kha a hrenga nula vot tak mai thu soi kha abenga acham rang mai ni kum engma za ta ralta ni puilai ania tlangwal chu ama in khodanga ajena a ho kong a zo me ka ni atla trek to tia chuan a hmalo ka hmei chekal hi a hmuta ajin kong a thui ve hle ni ani ringa kolfol hak te chu a chuar hlea vothlep abuna thilfun puar tal hi a keng boka chu baka akal chu a chaw hmel hle maya tlangwal chuan a va pha nula khwe ange ikal don avatia nula chuan kapu ye dolama na thok turin ka kal don ani chuta chuan ka unau nu a khosa ani chuan ka chena turmin hu sak thei dona alo tia tlangwal chuan tungi hming ti na zota nula chuan kaming chu oyeki ani ati chuan tlangwal chuan oyeki idang hle mai alo ti ngal fata nula chuan kapu khuluma wang hian ka thidang lo chawni ti pa chuan a taksa chaw tak chu azo talo ang mai hian a pai nok noka atlu tamaya tlangwal chuan chu nula chu tim takin han choi kanga anu ina chuan apom luta nula chuan a mai chu a oma chuan a ngata a hmela suk en chuan tlangwal chu a khur teuh hiala a heng khulum te hi chu ni tlak dona hi chuan a vot thina ni lom ni ke chuan chu tiang chuan kangaye atia oyiki alo har chuan tlangwal le anu chu achunga anil ina wang chuan lom thu ashira zin le zel tur chuan ala chaw ema wangin chu mi zan chu a riak ve ta ni ani na taka chuan zan khat mai ni lo zan tam tak a om ve ta ye do khomi te chuan an hu ve reng lova a chan po chu tlangwal chuan a hmangai ta nupuya anei ta ani telin chu nu chu a hmel thadeu dewa ango hle meya avar hen avar sa meya akutte takte in chu nga le lolam na athona te chu jasmine par ang mai na vara ni sa point ati hang theilova hun a local zela fa pasari ashing ta an vai mei chuan an go em meya an sangin an chak em veka an om na khwa chuan an mani han tluk tur hi an om lo ani an du chuan a fa te chu a hmanga em meya an tan chuan engkim ati sakzel mai thina kumral zelin hlimni le lungai ni anei ve thong ma sela maktak men a mai chu azur reng lova amit te chu a eng pha ta samtruak reng anei lo bokani chulai khwa nu te chuan an in thlengin chu nu chanchin chu hi pinan soi thina ma se oyeki pasal ero chu chulai hun a pathim per ani ve thonga nupui ngo em mai anei baka fa ngo tak hlir anei tlatani jing le tlaya atong trai na po kahlim wang hian pathian ten min thiam sam ro ati thina ni classic lai khachu oyeki chuan afate amutir zo hnu chuan a pasal pindan le lama om hne na chuan avakala thuka chuan meiling chu adewa wa maya
avo ma wangin kong khar zong zong a in khar veka pona chuan vur te tlain vur thli atle tran boka oi ki chuan puan rong lar takhi a thuya abula bati an chita chuan a hmel chu a chun eng pha leya a pasal chuan a en renga du tak hetia ka en chi hian kum tam takkal ta ka chunga thil tlang kha min te hre chuak ani a han tia oi ki chuan chang lovin a thil thrui lai chu a thui zela a pasal chuan thil ton danglam tak ani wang ani lo vek chuan kamu wang aniang ma se again ni chu ka hril thei lawang che makdeu chu kamu mang ang hle na in kamu hil chuan ka hre si lo ni atile a oi ki chuan a thil thrui lai chu ala thui mal mal renga a pasal hena chuan ti chuan chumi hnuah chuan hmeichhe pakhat ka hmu a pasal chuan ti chuan chumi hnuah chuan hmeichhe pakhat ka hmu a nangma anga hmel tha nangma anga ngo ani na taka chuan in ang lutuk atia oi ki chuan ron hoi chuak chuang lo chuan chunu chan chin chu min lo hrilte alo tile a pasal chuan a chan chin hi tu ma kala hril ngai lo ti chungin engkim chu a hril ta an jin pui putar te vur thli atle dan te in rama an hul dan te tin mi che var vot vek tele a thian pa thi dan te engkim chu soi ta vek maya ti chuan kalama alo kal ve le a ron kun hniamin mi pano pang mai ani hi no pang dom tak ka that thei lawang atia a vo zia chu chumi hnuah chuan chiamin cham tira a kalma chuan ati lai chuan oi ki chuan ka chan chin hi soi tur ani lo voin zan thil thleng po hi ipa te idu te I unau te in chia lo te indu pui te fa te ni le tha le mei tui ro thli le vor te hena po chu chu ka pasal du tak itiam kha ania ka hena po hi le cheng hnuah I thu tia bi bo chiani mingil nei lo mirin om lo le midik lo ti pain a thil thui lai chu a thlep tha a bula chuan a da tha ti chuan a fa te bula chuan vakalin an mai bul se ta chuan a vakun hniam dan dana a upa ber chuan a vot alo tia a puan sin chu a dar thlang chuan a khu chho sakta ano pong ber hne chuan kanu ti paina ban ron phara anu chuan trap thei turin ka vot lutuk to ti paina pasal bula chuan ron kal le le a dam takin le tuna po hian ka fa te ban ka that thei lo che ni hi lo veng hi mangche atia a pasal chuan ami chu a ron meng chuaka a hmel chu avarin a hmel tha hle maya a kor hak fon tak mai chu avara asam te chu vur na tlak ang mai na vara a hmui atanga a ron tha chuak te chu vur ang mai na khuwar cham maya dam takin mang thale atilea a o chu a zoi tial tela a ruang ap te chu chhum angin a ral tial tela boruak a chuan an chol deuh data ti chuan in chung mai khu chhuana lama chuan zam chowa a ral ta rei reya an hule angai ta reng lo ani mak in tiem tha jong kha ani